Vawiin chawhma sawi tura ka inbuatsaih hi a pawimawh ka ti khawp mai a, kei pawn ka chelh reng ngai Pathian thu a ni a, a thupui pawh mawlmang takin simple takin vuah kan duh a, a thupuiah chuan i Bible kha chhiar rawh tih hi thupuiah vuah ka duh a, a mawlmang khawp mai a, a hnai khawp mai a. Nimahsela hei kan chhiar tlat a, kan vuan tlat a nih chuan Lalpan mal a sawm ka ring a ni. I Bible kha chhiar rawh tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Pathian thu hmun hnih mi i lo chhiar ang. Chanchin tha Johana ziak bung khat chang khatna. Chanchin tha Johana ziak bung khat chang khatna. A tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. A tirin thu awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni tiin Bible-in min hrilh a ni. Korinthon khat bung hnih chang 11na. Korinthon khat bung hnih chang 11na. Mihring thute chu mihring rilru a chhunga awm vek lo chuan mihring zingah tuin nge hria ang? Chutiang bawkin Pathian thute chu Pathian thlarau vek lo chuan tuman an hre lo. Pathian thute chu Pathian thlarau vek lo chuan tuman an hre lo a ti a ni. Kan Pathian thu chhiar Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Thuthlung hluiah khan Pathian bawm an tih hi a awm a ni. Tichuan, chu Pathian bawm chu ropui em em mai a, a chhungah hianin thil pathum a awm bawk a, chu chu Arona tiang, mana leh thusawm pek a awm a ni a chhungah chuan. Chu bawm chu an zawn tawh a nih chuan Jordan lui an han zawn pawn a thlenna apiangah chuan tui chu a kang chat tawp tawp zel mai a ni. Pathian thil tih theihna chu bawmah chuan a rawn thleng thin a ni. Kha biak buk ah pawh khan chu bawmah chuan Lalpa ropuina a rawn thleng tawh a nih chuan Mosia te pawn Lalpa aw an hria, Lalpa chibai an va buk thin a ni. Lalpa bawm, Lalpa ropuina a rawn thleng thin. A bawmah chuan khawiah ber nge Lalpa chu a rawn chen thin kan tih chuan Exodus bung 25 chang 21 ah a sawi dan chuan A bawmah chuan Lalpa chu thusawm pekah tak khan a rawn cheng thin tih min hrilh a ni. A bawmah chuan Lalpa chu khawiah maw chen kan tih chuan thusawm pekah a thuah Lalpa chu a rawn cheng a ni. Unaute u thuthlung thar ah ve thung chuan thingkilh khawm, thingkilh pum hi Pathian bawm a ni tawh lo va. Nangmah leh keimah hi Pathian bawm, Pathian in chu kan ni tawh a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Thuthlung luiah a bawmah Lalpa chu khawiah maw cheng kan tih chuan a thuah Lalpa chu a cheng. Thuthlung tharah chuan nangmah leh keimah hi Pathian bawm, Pathian in kan nih tawh vangin nangmah hian Pathian thu i dah luh ngai loh chuan nangmah hian khawiah nge Lalpa chu a chen ang? A bawm i ni, a in i ni. Chuvang chuan nangmah khan a thu i dah luh thin a ngai a ni. Lalpa Thlarauvin min kaihhuai tan tirh khan ka van nei a, Pathian thui ka ngaina em em mai ni. Harhna kan chan te, Pathian kaihthawhna kan chan te hi a chak tawk loh chhan ni ka hriat chu. Lalpa Thlarau a rawn thlen reng reng chuan tawngtai thil tih theihna a rawn thleng tel thin a ni. A hma zawng ai tawngtai tuina te Lalpa chu fakin awm rawh se. Inkhawm ban pawna tawngtai ngat ngat theihna te Lalpan min pe thin a ni. Chu mai pawh ni lo, hlim taka Lalpa faka lam theihna te Lalpan min pe thin. Nimahsela chutah chauh chuan tawp miah lo tur. Lalpa thlarau dik tak a lo thleng a nih chuan Pathian thuah thu takah min khuai luh a duh a ni. He kan camping te, he kan rawngbawlnaah hian Lalpa thlarau dik tak a lo thlen avangin kan lam a tha, kan tawngtai a tha, hetah hian tawp lo tur. Chutiang chuan vawi tam kan lo tawp tawh a, kan camp pawh awmzia awm lo, kan crusade pawh awmzia awm lo kan tih phah thin. He camping a Lalpa thlarau lo thleng hian Lalpa thu min hruai thleng rawh se. Kan Bible min kawm ngeih tir rawh se, min keu tir rawh se. Unaute u, ka van nei ka tihna chu Lalpa thu hi Lalpa Thlarauin min hruai thleng tlat mai a. Ka ngaina em em mai a, ka kekawr ip teh a, ah tiat lek mai Bible hi ka nei thin a ni. Ka kalna apiangah hian chu Bible te chu ka ak zel mai a, kan hun awl hlekah phone kan phawrh ang mai hian ka phawrh a, ka chhiar zel a ni. Ka inhlawh pawhin ka hnawh ka hun awl lekah ka phawrh a ka chhiar zel a, college ka kal a lehkha ka zir lai pawhin ka ak reng mai a. Ka hun awlah chuan phone phawrh lovin ka Bible te chu ka phawrh a, ka chhiar reng mai zel a ni. College zirlai ka nih pawhin college zirlai chutia Bible chhiar reng chu miin boring min tih lutuk ka hlauh avangin ka Bible kawm chu ka thlak a, diary kawm angin ka siam chawp a, Bible chhiar reng nih ka zah vang te a ni. Chuti khawp chuan ka Bible chu ka chhiar reng a, ka mit hi a chhuahsan ngai mang mang lo a ni. Khatih hun lai vang lai tak tak phei chuan Lalpa Thlarau in min awmpui nasa bawk a, chanchin tha buli hi ka bai hat deuh vek a ni aw. Mathai, Marka, Luka, Johan hi en loin ka sawi chhuak deuh vek thei thin. Unau te Bible chu a har em mai a, a dik tak chuan ka sawi thei lo, hmaih ka nei nasa thin. Tihian keimah leh keimah hi ka tum thin a, vawiin chu Marka bu sawi chhuah kan tum thei ang ka ti thin a. Zing ka thawh ve leh atang en loin ka sawi ngat ngat a, ka sawi ngat ngat a, mahse theihnghilh ka neih chuan ka la chhuk a, ka en leh a. Ka tum tak tak chuan en mang lohin ni khatah hian Marka bu te ka sawi chhuak deuh vek zel a ni. Frederick-a hi Lalpan a thlang bik, a ruat bik ka nih pawh ni lo. A bawm ka ni a, a bawmah hian Lalpa thu ka dah lut nasa lutuk a, a thuah chuan Lalpa a lo cheng lo thei lo va. Lalpa a rawn chen tlat chuan a hnathawh kan hnenah thleng lo thei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang pawh Lalpa bawm i ni, Lalpa thu i ni. A bawmah chuan a thu chu dah lut thin rawh. Unau zan khat chu tawngtai ke ka kal ngat ngat lai hian tawngtai kein ka kal chhuak a. Sawmi Thuampui, Aizawl Thuampui veng ka kal laiin chaw chhunga bus terminal opposite lampangah sawn ka kal a, ka tawngtai nasa em em mai a. Rah leh lam ah hian hmeichhe pakhat nu hi niang Ni ni khaw hre lova luhaia tlu lum hi ka hmu a ni. Engati ni ang aw, harsatna tawk a ding a, ka ti ka tlan phei vat mai a, tichuan a lumna lamah chuan ka zuk um thla a ni. Chu lum ka zuk thlen chuan ah luhaia tlu satliah hi a lo ni miah lo mai, ka zuk en chu thlarau sual tih buai ramhuai pai an tih ang chi hi a lo ni a ni. Lal Isua Krista hmingin ka zuk hmachhawn a, a kawchhunga ramhuai pawh chu kan zuk hnawt chhuak ta a ni Lal Isua hmingin. Unaute ka sawi duh taka chu kha ka pi kha thlarau sualin a lo awm chilh thin a ni. Kei kha ka ropui lampang ni lovin kei Pathian bawm kha keimah khan Pathian thu ka dah lut nasa lutuk a, Lalpa awmpuina nasa lutuk a, a kawchhunga thlarau sual kha min pel ngam miah lo va, a lo tal buai a, ni khawkhe loin a lo tlu nei chu. Unaute he bawm hi chu a ropui lo, nang pawh i ropui lo maithei. Nimahsela a bawmah khan Pathian thu dah lut thin ang che. A thuah chuan Lalpa a rawn cheng thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unate eng hianin nge kan inchhun khah thin? Tunlaiah chuan phone kan khawih a, nutling patling pawh YouTube te pawh kan en vek mai a, ni e khawvel awm kan ni, kan en ve ang. Nimahsela ka ngen duh cheu game chhuak zahawm tak patling te u, a bik takin pasal tha thawnthu te pawh ngaithla rawh u. Amaherawhchu chu ringawt a inchhun khah lo tur a bawm kan ni. Nula te pawh tlangval te pawh ning chu Korean film ringawt mai inchhun khah lo tur, games ringawt mai inchhun khah lo tur a bawm kan ni. Chuvang chuan a bawmah khan Pathian thu chu nangmah khan dah lut thin rawh. Ka pa hian rawng kan rawn bawl chhoh hian mi hi a fuih ve nasa khawp mai a. Ka pa min fuihna ka la hriat reng chu Mate hi min la ti mai ka pa chuan hei Pathian hmingin in pen chhung a rawng in bawl a, Ramhuai tih buai te pawhin la hmachhawn ang, ka pa sawi anih chu. Ramhuai hian Kraws hi hlau khawp mai a ti. Kraws hi a awm remchan loh chuan Kraws hi hlau hrim hrim a, Ramhuai tih buai in hmuh chuan in kut hi ti hian ti ula ka pa min hrilh anih chu. Ramhuai hian an hlau em em mai a ti, ka awi lo em em mai a. Hei leh chuan Ramhuai tih buai ka hmachhawn tawh tia ti hian hlauh hi ka la hre lo va. Tichuan ka pa sawi pakhat leh chu. Hetiang ti lo a nih pawhin ramhuai chuan Bible hi hlau hrim hrim a, chuvang chuan ramhuai tih pawh hi chu Bible te hian dep ro sa an ti a hlau em em mai a ti a ni ka pa hian. Nimahsela chu chu ka pa thil min hrilh ah chuan dik lo deuh ni hian ka hria a. Hei leh chian hi kan kal a ramhuai tih buai kan hmachhawn tawh. Ramhuai tih buai hian Bible sang tih hi ka hre lo. An hlau em em ka hre lo, a mak i ti maithei. Ka unau duh tak, hetia Bible awm ngo ngo hi Setana hian a hlau miah lo a ni aw. Hlau chu nise in chhuarah a tam lutuk. In ina sual hnathawh pakhat mah a tih tawp phah lo reng reng. Hetia Bible awm ringawt hi a hlau lo hrim hrim ramhuai hian Setana hian a hlau lo. Unau te eng nge hlauh kan tih chuan heta a ziak a awm hian a la hlau lo hrim hrim a, heta a ziak hi i chhungah i dah chiah hian sual hian a hlau thin. A rawn nung a thil a ti thei thin a nih chu. Chuvang chuan heta awm ringawt, i chhuah rai dah ringawt, inkhawm dawna i beng fai thawk thawk a, i rawn ken ringawt hi a hlau lo. I Bible kha chhiar rawh. En la uluk takin chhiar rawh. Chu chu i chhungah dah rawh. A bawmah a thu a luh chiah hian a thu chu Lalpa thlarauin a rawn tinung thin a, sual hnathawhin chu chu ngam lo thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chu uluk takin i Bible kha chhiar thin rawh, en thin rawh ti hian an sawi thin a ni. I Bible hi a fai viau chuan an ti, i thinlung lampang a bawlhhlawh ang an ti. I Bible hi a tawp viau, a hnawk viau chu i thinlung lam a thianghlim ang an ti. Aw, kem chhuak hlim te chu sawi ta lo ila, rawngbawltu chin te pawh hi kan Bible in check chhin sak a van chak awm em tiraw? Bible kan en chhiar anga la inchar te hi awm ange aw. An chhiar anga la inchar te awm chuan engtinge Lalpan a hman thei ang che? Hetah chuan i kawl i chhung ai la dah lo. An an chhiar a tia la pawh then chawp te ngai awm chuan Lalpan a hmang tak tak ngai lo ang che. Heta a lehkhabu awm hian thil a la ti thei lo. Tam takin nei i dawng fo mai lawmmanah pawh thil a la ti thei lo. Kha Bible kha chhiar la i chhungah dah rawh. I chhunga rawn luh chiah khan, a bawma rawn luh chiah khan Thlarau Thianghlimin a rawn tanpui thin a, a nunga thil a rawn ti thei thin a ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuvang chu i Bible kha uluk takin chhiar rawh. Vawiin kan thupui kha i Bible kha chhiar rawh tih a ni a, kem chhuak te ngei pawn a niang, ka hrilh lawk ang che u. Lam mai ni lo, tawngtai mai ni lo, kan dawhkanah Bible kan han kei avanga kan han chhiar dawn a ni. A sak dawn a ni aw. I mut te kha chhuak tlat dawn, kemah ka sawi kha. Kem a lut te chuan an hria. Tiang Bible in chhiar a i mut a chhuah tlat khan Setana min bei ti reng reng suh ka tih kha. Setana beih tham khawp khawp a Bible chhiar hi kan awm mang lo. I mut i chhuak tu kha i peih loh zawng tak a ni vang hrim hrim a nih kha. Setana a ni lo. Setana tih buai tham khawp a Bible chhiar hi kan awm mang lo ka tih chu. In tawngtai tak tak dawn a, i rilrua thil dang rawn luh tir zut zut tu che kha Setana a ni lo. Setana tih buai tham khawpa tawngtai nasa kan tam lo ka tih kha. Keimahni ngaihtuahna hi a vak chak hrim hrim a, Bible hi i peih lo zawng tak a ni. Chuvang chuan chhiar tura nangmah kha i inthunun kha a ngai a, i chhiar lui a ngai a ni. Tichuan i inti dawn ta a ni, ni dangah pawh i tih thin dan. Genesis atangin chhiar a, i tum bawk a, in underline thlap thlap mai a ni, in underline a, a tha i tih lai te pawh kha i note down thlap thlap mai a, Genesis chin chu i la tang thei hlawk pawh i hlawk. Exodus chuan kal chho. Kal chho zel, Deuteronomy, Numbers i ning tan em em mai a. Hetah Chronicles a i luh phei chuan i tang thei tawh lo, Bible i chhiar zo lo leh ringawt a ni. Chuvang chuan Bible chhiar rawh, i Bible kha chhiar rawh kan tih che hian thuthlung hlui atang hian chhiar tan lo mai rawh. Hei Bible vawi tam tak vawi 20 chuang chhiar tawh te pawn ropui ka ti. Nimahsela chu ai kei chu ka ngaihsan zawk a chu, vawi tam chhiar chhuak ngawt ai pawh ka ngaihsan chu thuthlung hlui atang te hian chhiar tan lo mai rawh. Mathai Marka atang tein chhiar la, hriatthiam a awl vet vet mai erawh helai hi. Mi angin a vawi zat nei tam lo mah la a pawi lo, nangma chhunga a luh kha a pawimawh ber. Chuvang chuan chhiar chiam erawh thuthlung thar atang te hian vawi nga chuang vawi ruk chuang te thuthlung thar ringawt te chhiar chhiar la, chumi hnuah chuan Bible chu i hrethiam tulh tulh ang a, thuthlung hlui pawh ngaihnawm i ti chauh mai ang. Chuvang chuan kem chhuak zawm tak te u Bible in chhiar tan hian Genesis atang chuan tan suh u. Mathai atang hian vet vet mai rawh u, vawi ruk vawi sarih te pawh vet vet mai rawh u. Pathian thui chu a lo ropui khawp mai a maw? Hetia i chhiar a i hriat thiam miah lo te pawh hi Pathian ropuina a ni. A mak lutuk, kan sawi nawn leh teh ang. I chhiar a i hrethiam miah lo te hi Pathian ropuina vek a ni. A chhan chu Lalpa thil thup bu a nih vang a nia. A thlarau a a hrilh te chauh lo chuan an hriat theih loh lehkhabu a nih vang a ni. Tumkhat chu. A hming chu ka sawi lang lo mai ang. Bible lehlinna mi tangkai deuh pakhat hian ka bulah hian a sawi lawm. Frederick Pathian thui chu lo ropui mang e aw a tia a sawi a. Tumkhat chu zingkar ah ka tho hlim hi thingtlang pa tih hriat deuh mai hi kan inah rawn leng a a ti. Ipte pui hi a ka thuthleng a, ka pu lo thu rawh ka tih pawn a thu duh lo va, mi kawk sawk mai a a ti. Chu kan Bible lehlinna chu, kan Bible lehlingtu pa chu kan Mizo ah pawh mi thiam tak mai a nia. Hebrai tawng a chhiar thiam a, Greek tawng a chhiar thiam a, Sap tawng a thiam em em bawk a, kan Mizo pa ah chuan mi thiam a ni. A rawn kawk sawk mai a, tun tum Bible lehlin i rawn tihchhuah thar hi ti. I in in ti dik tawh ka rin teh lul nen in la ti dik lo cheu mai a tih hian mi hi a rawn kawk sawk mai a, a ti a ni. Kei ka thei ang tawk a Bible lehlin a mi fimkhur ka nia. Kha thingtlang pa ina i ti dik lo mi rawn ti kha ka haw em em mai a ti. Mahse ka chhang let duh lo a, ka theih tawp a inbeng dai chung chuan ka pu, khawi lai chu nge kan tih dik lo leh chu kan tih chuan a ipte pui atang hian Bible hi rawn la chhuak a ti alawm. A keu thang tih a hriat em em mai, a duh lai tak hi keu fu vat mai a, kha Abrahama'n Isaka Moria tlang a hlan dawn lai kha rawn keu chhuak a ti. Helai tak hi Jehovah Jireh lai hi Lalpa tlangah ngaihtuah a ni ang tih hian in dah a, hei in let dik lo an ti a ti. Ka pu engtia leh tur nge kan tih chuan Lalpan a ngaihtuah fel tawh tia dah tur a rawn ti siah mai a ti. Engtinge i hriat ka tih chuan thlarau ka dawn dan a ni a ti tawp mai a. Chhah let chiah pawh ka ngai lo, keini uluk taka kan chhiar tehlul nen thingpui a inah haw ve leh mai a. Chaw kan ei kham chuan ka library ah ka lut a, Chu a rawn sawi chu a tira ka ngaih pawimawh lo nen keimah cham ta tlat mai Jehovah Jireh awmzia hi a tawng bul lampang nen ka chhui ka chhui ta a, Lalpa tlangah ngaihtuah a niang la ngaihtuah chawp tura kan leh thin hi ka pu in a rawn sawi zawk kha dik tlat mai a, Lalpa chuan a tlangah a ngaihtuah fel tawh tia dah tur hi lo ni a. Chutah chuan thiam ka intihna te, fing ka intihna zawng zawng hi a tlawm a. Mihring thu chu mihringin a hrethiam a, Pathian thu chu Lalpa thlarau chauh lo chuan a hrethiam thei lo. Amen. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Chu chu ka hrethiam ta em em mai a ti. Sap tawng ka chhiar thiam avanga Bible hi hrethiam ka lo ni miah lo. A tawng bul ka chhui theih avanga Bible hi hrethiam ka ni miah lo. Chung mi fing pui pui te pawn an hriat thiam miah lo chu vengthlang mi hnuai kila pitar a te anga lang pawh a duh phawt chuan Lalpa thlarau chuan a hrilhfiah daih thei tlat mai anih chu. Bible i chhiar a i hrethiam miah lo kha Lalpa ropuina a ni. Fin avanga hriat thiam theih chi a ni lo. Lalpa thlarau atang chauh lo chuan a hriat fiah theih loh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan chhiar chhiar phawt rawh. I ngaihtuahna khan a chhui thiam phak dawn lo. I rilru khan a hrethiam dawn lo. Lalpa thlarauin a hrilhfiah dawn che. Kan zirmite chuan ti hian an sawi a ni, Bible hi chi hnihin an sawi a, Logos leh Rhema an ti a ni. Hei Logos chu KTP chanchinbu ah pawhin a hmingah hian an hmang nasa. A pawimawh khawp mai. Helai vawiina ka thuchah leimu tak chu a ni. Helai tak hi Logos awmzia chu Bible hi awmzia pawh hre lo thawnthu ang mai. Mi buh tuh te, mi beram vulh te, mi sal tan te, awmzia pawh hre miah lo mi sabengtung enkawl ringawt te, khatianga thawnthu anga kan chhiar ngat ngat ringawt mai hi Logos chu ni ta nih chu. Awmzia kan hre lo. Nimahsela chu awmzia kan hriat miah lo a kan lo chhiar kan lo kawl. Lalpa thlarau in a rawn tih nun tak mai kha Rema chu ni ta nih chu. Unau deuh Rema, Lalpa thunung neih i duh chuan Logos a i kawl teuh phawt a ngai. Logos a awmzia pawh hre lo a, a bawm a i lo lak luh ngat ngat kha i mamawh hunah tak Lalpa thlarau in a duh hunah tak a rawn tih nun sak dawn che a, a rawn tih Rema sak dawn che a ni. Chutah chuan lawm Lalpa tih chakna leh a aw kan hriat thin. Chuvang chuan direct a heti hian Pathian aw i hre kher lo a ni maithei, i harsat nia, i mangan nia i hre lo a ni maithei. Nimahsela tun hunah Lalpa i lo vawn tlat, taimak chhuah a, i tihsahna a mut a chhuah pawha logos a i lo chhiar ngat ngat thin kha i mamawh hunah Lalpa aw i hriatna tur a ni dawn. Rawn rema, rawn nung tur, rawn ti chak tur che a ni dawn. Unaute he thu hi ka tan pawhin a van pawimawh tak em. Ka nun ah chuan kan la beih nasat pawl kan rawngbawlna ah chuan Rangvamual camping kha a ni a. A thla anga chhiar phei chuan thla thum dawn Rangvamual ah kan zuk khawsa a ni. Kan theihtawpin kan zuk beih a, Lalpa inpuanna pawh a thleng nasa em em mai a, Pathian ropuina pawh kan hmu nasa a ni. Heti Lalpa hnathawh a kal mup mup lai khan a vei lampang a awm ve reng a. Min beitu, min sawiseltu a rawn thleng ve reng a ni. Mahse Pathian rawng kan bawl lai na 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 chuan khang kha menah kan thlak a ka ngaihsak lo a, ka thinlung pawh a khawih lem lo a ni. Nimahsela, vawiin chawhmah hian ka sawi chhuah duh chu camping kan zo Christmas an hai tawh. Rangvangbawl atang in ka lut hi ka nu hi choka lamah hian a lo thu a, a phone hi ka nun a lo en a, ka nu mittui hi a lo tla a nih chu. A mittui hru chung hian phone a mi ka chanchin min an ziahna kha a lo chhiar a ni ka nu hian. Min an sawiselna che hi nang chuan engah mah i ngai lo a ni maithei ka nu chuan a lo ti a. Nimahsela nangmah hringtu i nu tan chuan hetiang ka fapa an sawisel hi a na tak zet zet asin ka nu hian mittui hru chungin min lo hrilh a nih chu. A hma zawng engah mah ka ngaih loh kha ka nun chutianga sawi belh chuan Ka thinlung in a lut tlat mai nih chu. la na em em mai a, kha mi min sawiselna leh min beihna kha dik takin ka hrilh ang che u. Vawiinah chuan ka la na ta lutuk kha Mizoram mipui hian min duh lo aniang tih rilru hi ka pu a ni. Rangva mualah mi fate sual, mi pasal te awm tha duh lo te, kan camp pawia cheng khat pawh tuman hlawh min pe lo va. Kan chaw ei tur pandal sakna tur pawisa kan ngaihtuah chawp a, mi kan dil chawp a, kan zuk ti chawp a. Tu kohhran rawih mah pawh kan ni lo, Serchhip ah chuan mi rawn sawm zawk alawm. Keimahniin tui in tur zawng zawng kan ngaihtuah chawp pe, mi kan kempui Pathian thu kan hrilh a, cheng khat pawh hlawh min pe lo. Mahse engatinge min beih reng, min sawisel reng. Ka thinlung a luh dan tak chuan Mizoram mipui hian rawng ka bawl sak hin duh lo aniang. Min duh lo aniang tih rilru hi keimahin a lut tlat mai nih chu. A mak khawp mai. Ang ka tih ber mai chu ka chawpek tur min ben buak sak ni hian ka hria. Ti tha intihna a lo luang lut ve te pawh aniang. Ka theihtawp ka chhuah min hnawl a ni tiang thinlung hi ka pu a, dik taka sawi chuan Christmas pawh ka inkhawm lo a ni. Mi zinga awm ka chak miah lo mai a, ruai pawh ka hreh lo va. Kan kohhran upa te chuan ka dam lo emaw an ti kan inah mi rawn tlawh a, bawnghnute te mi rawn ken a, ka taksa lamah na reng reng ka nei lo, ka thinlung kha a chau a ni. Keimah thil inlum let but but mai chu kum a thar hian rawng hi kan bawl tawh lo mai dawn em ni? Kan team hi kan ti tawp vek tawh mai dawn em ni? Min duh lo ding ka hria tih ngawt mai hian min luh chilh tlat mai a. Kar hnih tling em ka chiang lo. A kar tel ka pindan hi ka chhuahsan lo va. Ka chhungte chuan ka chau tawng khawng ka taksa nau maw min ti a ka room ah chaw min pe thin. Ka taksa na pakhat mah ka nei lo. Ka thinlung kha a chau tak zet zet a nih chu. Pastor tha ber pawh mi rawn counselling se, mi rawn tawngtai sak se ka dam zawh hi ka ring lo a, kum thar hi kan team kan ti tawp mai dawn em ni tih ngawt mai ka rilru ahin a awm a nih chu. Unautu chutia thinlung na em em mai a ka room a ka tal lai chuan hmana Logos a Pathian thu ka lo chhiar tawh thin. Lal Isua tirhkoh a zirtir te khan Lal Isua avanga tih duh dana an tawrh khan an lawm thin tih hi ka lo chhiar tawh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua avanga an tuar thei kha lawm thun sawi tlat thin a nih chu. Unautu, Lal Isua avanga tawrhna tur chhan hi Mizoramah lo vang em em mai a. Han ngaihtuah chiah teh, kan turah kan seng chu tam. Kan dawt sawi kan tih dik lo min vuak let chu a tam. Lal Isua avang ngawr ngawr a tawrhna chhan tur fir hi vang a ni aw. Tungkhat chu kan kem laiin Remmawi hi zai pawh tawp hla kha a hruai thei lo va, room ah hian a lo bawk a, a pum hi a lo dawm a, a vial ngawt ngawt mai Remmawi hi. Tichuanin eng emaw chen kha kan buaipui a ni Remmawi kha a pumna kha. Nu ho khan lo khawngaih lo ula a chau tawh lutuk a nge te in lo ti nge. A chauh tawh lutuk vang a ni lo va. A hmarcha pui ei thak lutuk kha a pum in a zo lo a, a pum kha a na a ni. A king chilli ei nasa lutuk kha a pum khan a zo lo a ni. Remawi pum nat chhan kha chu Isua vang a ni lo, a hmarcha ei thak vang a pum na a ni. Kan tawrh chhan tam ber chu kan tih dik loh vanga kan tawrhna te a ni zel. Mahse Lal Isua avanga tawrhna chhan tur hi a vang em em mai a. Unaute u, thinlung na em em mai ka room a ka awm lai chuan he thu Logos a ka lo chhiar thin kha Lalpa Thlarau in min tirh rei ama sak ta anih chu. Dawt ka sawi vang ani lo, thil dik lo pakhat ka tih pawh ka hre lo. Lal Isua chanchin tha ka puan avanga ka tuar thei hi ka lawm tur a ni. Lalpa chu fak i lam rawh se. Tun thleng chu thu chu a rema ta tlat mai ni, keimah nung ta tlat mai ni chu. Unaute Pastor pawh min tawngtai se ka dam zawh lo tur kha Logos a ka lo chhiar kha ka mamawh hunah tak Lalpa Thlarauin min tih nun sak tlat mai nih chu. A hranpa Pathian aw hriat fo kan tum hian kan hriat loh hi a tam zawk ang. Nimahsela Logos a i chhiar kha i mamawh hunah Lalpan i tan a ti nung thin dawn. A aw atan mal a sawm thin dawn. Chuvang chuan peih leh peih loh pawn i Bible kha lo chhiar thin rawh. Hlawkpui kan awm ka ring kan belh leh lawk teh ang. College kan kal laiin Pathian thu hi Doordarshan ah hian tawi te ka sawi a. Chu thu ka sawi chu Lalpa hian mal a sawm tlat mai a. Hmun hrang hrang ah hian an lo en veng reng a. Mak deuh maiin USA a lo zuk thleng a ni. Tichuan USA mite chuan mi rawn zawng chhuak a, pawisa hi a tirah mi rawn thawn hmasa a ni. A mak khawp mai a, min min a hriat lo tehlul nen USA tang daih pawisa mi rawn thawn kha mak hi kan ti a, Remawi hi ka hrilh a, Remawi hian a awih lo em em mai a, nang USA tang pawisa rawn thawn ngawt deuh lo che ti tlat mai a ni. Min thawn chiang e mai a ka tia awi lo va, i awi lo bawk a, ka lak chuan engmah ka lei lo ang che ka tia. Tichuan min va kalpui a, dollar za nge maw ni hi a ni, India pawisa ka nan leh phei chuan a lo tam tham em em mai a, ka nei ta teuh mai a, a ring lo bawk a, engmah kha ka lei sak lo a ni. Pawisa kha min rawn thawn teuh mai a ni, a mak khawp mai ka thusawi lo en avang khan. A hnuah min rawn be pawp chhunzawm leh a, Frederick, Tichuan kan duh dan chuan USA in rawn kal la, Bible College ah kan admit ang che, kan chhungkain kan sponsor vek ang che. Heta i awm chuan hna i thawk pang a, i nu leh pa i support bawk dawn a ni min ti a ni. USA a Pathian thu zir tur kha min rawn sawm a ni. Ka ngaihtuah nasa em em mai, USA zuk kal hrim hrim ka chak a, chuta Pathian thu zuk zir ngat phei chu ka chak a. Rawn haw leh la Mizoram ah pawh Pathian thu thiamna sang tak ka nei ang tih te ka ngaihtuah a ni. Ka kal dawn nge hetah ka la awm ang tih ka rilru a buai em em mai a. Kan tawngtai pawn Lalpa aw hi ka hre hlei thei miah lo a ni. Min duhsaktu tam ber chuan zu kal rawh, zu kal rawh min ti a, mahse ka thinlung hi a thlamuang thei lo a ni. Ka tawngtai Lalpa aw a hranin ka hre thei lo. Nimahsela mak em em mai chu Logos, Rhema ka tih kha. Hmana awmzia pawh hre lo va, Isaka buh tuh chanchin ka lo chhiar te, Jakob-a te Beram te kel vulh chanchin ka lo chhiar thin kha. Abrahama boral Isaka hun a rawn thleng kha. Isaka a re thei em em mai ṭam a rawn thlen avangin Aigupta ah pem ve tum a ni Isaka kha. Mahse Lalpa ah chuan Isaka kha Aigupta ah pem miah suh, he ramah hian awm rawh. Tichuan i buh chi kha he thlaler ah hian tuh la, a chi fang khat hi a leh zaih mal ka sawm dawn a ni tih Pathian aw rawn thleng a ni. Aigupta pem duh miah lo mai a, tichuan thlaler ah chuan buh chi a tuh ta a, chi fang khat chu a leh zaiin a rawn ṭiak ta a nih chu. Kha Isaka buh tuh mai mai emaw ka lo tih thin kha, khatih hun lai tak khan keimah thlarau thil in a rawn ti nung, a rawn ti rema tlat mai ni chu. USA lamah hian ka kal tur a ni lo. Mizoramah hian rethei mai la kan chhungkawi harsa mah ila, Lalpa thu awiin ka pen dawn. Ka ke pen pakhat hi Lalpan mal a sawm dawn tih Pathian aw rawn thleng tlat mai ni chu. Unau te USA lo zuk kal ngawt ta ila, he pulpit ah hi tun hunah hian ka din ka ring miah lo. Lo ding ta reng pawh nila nangni zat hian ka thusawi ngaihthlak ka ring lo. Lalpa thu awia he rama ka awm hi ka tan chu malsawmna a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Unau te buh tuh chanchin emaw, beram vawlh chanchin ngawt emaw kan tih hi Lalpa thlarau in i mamawh hunah i tan a rawn ti nung dawn. Chuvang chuan uluk takin i Bible kha chhiar thin rawh. A hranpa Pathian aw i hriat theih loh pawhin kha thu kha rawn ti nun sak che anga i chauh hunah pawh a thu chuan a rawn ti chak leh thin dawn che a ni. I Bible kha chhiar thin rawh. Taima takin chhiar rawh i Bible kha. Mi sermon ringawt ngaihthlak te in inti chak tum lo tur. Camper chhuak zawm tak te u ngun takin ngaithla ru aw. Mi sermon ngaihthlak kal tlang ringawt te in intih chak ringawt tum loh tur. Kan pu pakhat kan rawngbawlna min tuipui em em tu nasa tak pawha min pui thin tu a ni. Ṭhumkhat chu a office aṭang a haw ngam lo a ni. Remawi nen min ko va, office ah kan han kal a, kan rawngbawlpui a nih avangin an kohhran pawhin kohhran upa atana an awh tawh a ni, ka bulah pawn sawi ngei. Pathian mi em em nei ka hriat a ni. Mahse office ah chuan a rui em em mai a, chuvang chuan an vengah a lut ngam lo a, an inah haw ngam lo a ni. Upa atan pawn awh tawh chu a lo rui leh a nih chu, nasa tak maiin. A rui em em lai pawh chuan ka sermon YouTube a ngaihthlak tawh kha a sawi chhuak zut zut thei vek a nih chu kan pu chuan. Chuta kan pu nunah ka hmuh tak a chu intih chak nan ka sermon a ngaithla thin. Intih chak nan Upa Singur Thantluanga sermon a ngaithla thin. Intih chak nan Upa Kelal Ngaihawma sermon a ngaithla thin. Nimahsela ka hmuh tak a chu ama Bible a keu ngai lo. Ama Bible a chhiar ngai tlat lo mai ni. Ka sermon ringawt i ngaihthlak chuan i hlawk ang tha i ti ang. Mahse a tam zawk hi a liam leh vek ang. Nimahsela i Bible ngei i chhiar tawh chuan chuta nung chu engtikah mah a liam thei tawh lo. Chuta nung chuan a ti danglam ngei ngei ang che. I theihnghilh tawh lo vang, a siam tha ngei ngei ang che. Chuvang chuan a chang chuan ka sermon te pawh i off a ngai a, midang sermon te pawh i off a ngai a, i Bible kha keu la chhiar rawh. A hau tak zawk a nih pawn keu la chhiar rawh. Chuvang chuan mi sermon kal tlanga in ti chak chuan i hlawk ringawt ang. Mahse i nun ti danglam tak tak tu chu i Bible i chhiar a nung kha a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tu chu i Bible kha keu la taima takin chhiar ang che. Keu la taima takin chhiar rawh. Tawngtaina chak, tawngtaina nung nei kan duh chuan Bible thu hi kan hriat a ngai. Damna chan Pathian hnathawk hmuh kan duh chuan Bible thu kan hriat a ngai. Lalpa min ti dam rawh tih ringawt a ni lo, Lalpa mal min sawm rawh tih ringawt a ni lo, Lalpa chu a thu anga kan dil a ngai. In hrethiam em? A tirin thu awm thu chu Pathian hnenah awm thu chu Pathian a ni. A thu ang taka i tawngtai chuan Lalpa hi a che lo thei lo. Chuvang chu i tawngtaina i nung se, thil ti thei se i duh chuan Lalpa thu hi i hriat a ngai. I duh hawi zawng zawng ringawta tawngtai hi a ni miah lo a ni aw. Lalpa chuan a thutiam a sut tawh ngai lo va, a ka thu chhuak a ti danglam tawh ngai lo. Mihring ang a ni lo. A bik takin Frederick ang te phei chu ni lo nasa mai kan Pathian hi. Kei chu ka that lohna chu ka sawi ang a ka tih loh thil hi a tam em em mai ka theihnghilh te a tam a ni. Kan ngaihtuah lo tam ve ta deuh nge ka sawi ang a ka tih loh thil hian min vaw let nasa thin khawp a. Tungkhat chu Baptist missionary ropui deuh mai Pi Chhawnin tih hi in hria ngem aw ka hre lo va. Ebenezer Hospital ah khuan chaplain hna thawk thin a, kum 60 a nih tawh a missionary hna dil leh kha a ni ta a ni. Mission board ah a interview pawhin an han en a, a tar tawh si, lehkha a thiam bawk si lo. A interview tu ten an chhan dan atang khan an la dawn lo tih kha hrethiam a niang. A tap tawp mai a, a chhuak duh lo va. A mission board te chuan tih ngaihna an hre lo khan an la ringawt mai a, Arunachal lamah an tir a ni, a tah a chhuah kha ni deuh a missionary ah pawh khan. Mahse Lalpan a hmang em em mai a Arunachal ah chuan. Tichuan a rawn haw leh ta a ni. A rawn haw dawn hian an sawi lawk a, kei pawn ka hmu chak a, amah lo hmuaktute zingah pawh chuan ka tel ve a ni. Mi tam takin a lo hmuak a, an chibai sup sup mai a, Aizawlah a rawn inbeng bel tawh tur kha. Ka pi, kha leh chen rawng i bawl a, Aizawlah in awm dawn chuan hei ka leisak ang che, chumi chu ka leisak ang che an ti sup sup mai a, a thenin thutthleng ka leisak ang che, a thenin TV ka leisak ang che, a thenin khum ka rawn siamsak ang che an ti sup sup mai a. Engmah sawi ve loh kha chu dik lo ka ti a, ka chhuahsan dawn khan ka haw dawn khan chibai pahin ka pi cooker ka rawn lei veng che ka ti tawp mai ka inchibai a ni. Tichuan cooker ka lei ang che ka tih hun kha kum 2018 vel a nia. Tun thleng hian cooker hi ka la lei miah lo a ni. Ka theihnghilh zel a nia mak lutuk. Ka hriat chhuah te hian hun loh zia hi tunah hian A hunah hian ka hre chhuak thei miah lo leh nghal a, Sani 18 atang tun thleng cooker hi ka la lei sak thei lo reng reng a, ani Pi Chhawni rauh lah hian a la hre reng leh nghal a, min bu piang hi min dil a ni, a mang an thlak lutuk. Min dil lai lah hian a rem ngai bawk si lo. Chuvang chuan Mizoramah chuan ka mi hmuh hreh ber pakhat chu Pi Chhawni niang. Cooker ka pek hma chu ka hmu ngam rih lo a ni. Ka tiam tawh khan min dil zel mai. Mahni Ebenezer a damlo ka kan dawn a, gate atanga rawn chhuak tur hi ka hmu a ni. Pitar te ni, ka hmuh khan ka hlau em em mai, ka biru a ka tlan chhia a ni. Insual ila ka ngam dawn tehlul nen, ka hmachhawn ngam reng reng lo Pichhawn hi kha. Ka tlan chhe tlat mai a ni, a chhan chu min dil leh dawn cooker tih kha ka hria a ni. A kal liam tih ka hriat hnuah khan ka lut chauh mai a. An hre thei em em mai leh nghal a, ni lah chuan tum khat chu kan rawn bawl lai hian a rawn kal a, cooker min dil tur a rawn kal nge ni ka hre lo. Remmawi zai khuai lai hi a pawt sawn lawp mai a, khawi enge Frederick a ti a ni, a guitar pet lai hi ka pi a lo la thleng lo, lo nghak rawh a ti a, mi lo chang reng a niang. Pulpit a ka lawn chi, pulpit ah mi rawn lawn chin a ni Pi Chhawni chuan ka man lehlam lehlam in a vuan a, mate khawng ka cooker tur chu a ti a, ka pi a awm lo em mai, pulpit ah tuman cooker an keng ngai lo, chhuk rawh ka ti a. Nakin ei tih zia tun thleng min la nei lo khi a ti a, min dil reng mai ni Pi Chhawni chuan Mizoramah chuan ka mi hmuh hreh ber pakhat a nih ka ring. Ka sawi tawh min dil chuan tha ah hneh mai la, a tlang chhe zawk ah ka tang tlat mai ni chu. Unau te kan Pathian hi mihring ang Frederick ang chauh a ni lo. Lalpa chuan a ka thu chhuak chu a ti danglam tawh ngai lo hrim hrim. I tawngtai a nih pawhin i duh lam hawi hawi chauh a tawngtai ni tawh lovin a thu anga i dil chuan Lalpa hian a chhang lo thei lo che. Lalpa min ti dam rawh tih ringawt hi a ni lo. Isaia ziakah chuan ani chuan kan natna a phur a, kan lungngaihna a phur a, a vuakna vual te ah chuan tihdam kan ni ta. Chu a thutiam kal tlang te chuan Lalpa hnenah tawngtai rawh. Lalpa ka natna chu i phur tawh lawm tiin thil rawh. Ka tawrh lai dang chu an vuak tawh che avangin, ka sual man chu min pek sak tawh avangin, nangmah avangin kei chu ka zalen e tih ten tawngtai rawh. Min ti dam rawh, mal min sawm rawh, i duh lam hawi hawi rawh tiin tawngtai suh. A thutiam hi en rawh. Bible ah hian an ti alawm, Pathian thutiam hi an then a, an ropui khawp mai a. Lalpa thutiam hi an then alawm. Mi bik tana a tiam hi an paih a, mi bik tana tiam kan tih chu hei Mari bik tana tiam te. Samsona bik tana tiam te, Samsona chu a sam a sei chu a chak dawn, mi zawng zawng tan a tiam lo. Chuvanga ruatte te sam lo zuah ve ngawt chi a ni lo. Samsona tan chaw a thiam a ni. A thle siau siau ringawt mai ang. A sam chu zuah ringawt se, Samsona bik a ni. Chung mi bik zawng zawng an paih vek tawh hnuah mitin mi zawng zawng tana Pathian thutiam hi sangriat zariat leh sawm vel a awm an ti alawm. Chek chek mai a tam a ni aw. Kem chhuak zawm tak te u, khawvela in beisei tur ka nei lo, innghahna tur ka nei lo ti miah suh. Lei lampangah chuan beisei tur pakhat mah nei lo mah la, chung lam hawi rawh. Lalpa hian i tan thutiam sang riat chuang a nei. I Bible kha keu la chhiar rawh. A thutiam kal tlang chuan tawngtai la dil rawh. Lalpa chu Frederick ang a ni lo, mihring ang a ni lo. A thutiam chu a ti lo ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chu i tawngtaina kha nung se, chak se i duh nih chuan Lalpa thui hriat a ngai a. Mi sermon atang ringawt chuan chung chu i ngaithla kim dawn lo. I hlawk ang, tha pawh i ti ang, ngaihnawm i ti ang. I nun tak tak ti danglamtu chu i Bible i keu a, i thinlung a rawn nung kha a ni. I Bible kha keu rawh. Lam a tha, tawngtai a tha, tawp ringawt suh. In inah i Bible kha keu rawh. Mihlim nu kan tih te zingah pawh tawngtai ho peih deuh, lam peih deuh, mahni Bible keu peih lo an tam lutuk. Chuvang chuan thlarau dik lo an chang fo kal sual awl em em mai. An zia a nawi thin. Chuvang chuan i Bible kha keu rawh, taima takin chhiar rawh. Chuta tang chuan Pathian awi hriang a, i chak loh hunah pawh chu mi rawn nung chu a ti chak leh dawn che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A bawm i ni, thil dang ringawtin inchhung khat tawh suh. YouTube ringawtin, games ringawtin, khawvel thil ringawtin, sum leh pai, damchhung khawsak lungkhamna ringawtin inchhung khat tawh suh. A bawm i ni, a thu hmangin inchhung khat rawh. Nangmah thu thlen tawh chuan thil theih loh pawh theih tlat. Jordan lui pawh dai chah tir ang che, Jericho a hual chim tir ang che, a thu thlen tawh chuan thil tih theihna awm tawh thin a ni. A tawp lam ka hnaih ang. Thlarau Thianghlimin Pathian thu kan kawl mi rawn tih nun sak a awm a ni. Mi rawn tih phone sak, thil ti thei a mi rawn siam sak a awm a ni. A thu kan kawl. A tawp khar nan ka hman duh chu hei ni. Ringtute hian Pathian thu hi kan ti phone thei. Thil ti theiin kan siam thei. Kan ti che thei a nih chu, in hrethiam em? A ropui nei kut a Bible kha a ropui ni aw, chhuar a dah ngawt chi a ni lo. Inkhawm dawn a rawn zak zeh leh ringawt chi a ni lo, i chhunga i dah ang khan i ti phone thei, i ti che thei. Pathian khawih chetna a ni. Helai hi a ropui lutuk tuna ka rawn ken hi. A tirin thu awm, thu chu Pathian hnenah awm, thu chu Pathian a ni. Lalpa hnena awm thin kha kan hnenah min pe nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ropui a ni aw. Chhuar a dah ngawt chi a ni lo ka tih chu. Ka pa min hrilh tun thleng a, ka la zah ka la pawm chu. Bible hi chu ropui em mai a, a chungah eng lehkhabu mai dah tur a ni lo. Hlabu pawh dah lo tur, phone pawh dah lo tur, a chung berah dah zel tur a tih hi chu ka pawm khawp mai. Hei Lalpa hnena awm thin a ni. He thu hi kan hnenah pek kan ni ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu thil ti thei hian i siam thei tlat. Thil ti theiin i khawih che thei. Pastor Paul Yankee Chowa chuan a sawi lawm, Bethesda dil kha Vantirhkohna rawn ti phone a, tichuanin a phone lai inchi apiang an dam thin. Chutiang chiah chuan thuthlung tharah chuan a ti. Ringtute chuan Bethesda dil ni tawh lovin Pathian thu pek kan ni a, he thu hi Bethesda dil ai chakin kan ti phone thei a ti. Vawiinah dam loin awm em, chak loin awm em? Chhungkua pawhin a tawk in awm pawn i Pathian thu kawl kha a tih phone theih a ti tlat mai nih chu. A tih phone theih. Chu Pathian thu kawl tih phone dan tha deuh mai chu Pathian tui by heart a kan thiam tam thei lo nih pawn sawi sawi tur a ti. Hei sawi char char mai tur a ti. A mak lutuk. Hei kan team ah hian ka sawi nasa bawk a, kan team zinga mi pakhat hi a nupui u damlo nasa a ni. A thi dawn emaw tih khawpin a dam lo a ni. Nimahsela he thu hi chakna ber an hmang a, a natna khum atang chuan a hmuh theih zawng zawnga Bible chang an bel vek mai ni chu mawle. A inthiar lai pawh en tur an bel vek mai. Chhiar chhiar tur, sawi sawi tur. Thlarau Thianghlim ina amah rawn ti nung lo a nih pawhin keimahni hian kan ti fawn thei tlat mai ni chu. Sawi sawi tur. Major ST Dula, kan Salvation Officer ropui tak hi Tibet ah rawng a bawl laiin sakawr chung atangin a tla a ni. Major ST Dula hi a kawng ru sawh chhia a ni. I lo hre tawh em ka hre lo. Tichuanin a kawng ru sawh chhiat avangin Officer Salvation hna pawh a thawk thei tawh lo. Zekin khumah mu reng mai, a kum tel khuma ka mut pawn ka dam thei lo va, hospital tha an tih chu kan pan kim tawh, ka dam thei lo a ti. A tawpah ka beidawng tawh chuan Pathian thu chauh lo chu dampui tur ka nei lo tih hi ka hre ta a ti. Tichuan Bible-a Pathian thutiam hrang hrang hi ka ziak chhuak a ti alawm, an ropui zia chu. Damdawi ei hun anga piangah hian ka chhiar a ka sawi thin. Zing damdawi ei hunah ka sawi, chhun damdawi ei hunah ka sawi, tlai damdawi ei hunah ka sawi, zan damdawi ei hun anga ka sawi zel. Lal Isua vuakna vualah chuan tihdam ka ni ta! Ka ka ni dawn pawh ti lo, ka ni ta tih ni aw. A vuakna vual te chuan tihdamin kan awm ta! Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka la dam dawn pawh ti lo, a vuakna vualah chuan tihdamin kan awm ta! Thleng tawhin a sawi tlat mai nih chu. Ka sawi, ka sawi ti. Chutia Pathian thu ka sawi, ka sawi tak hnuah chuan ka ti phone ta a. Ka kawng ruh chhia zawng zawng pawh chu Lalpa min rawn ti dam ta tih nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ti phone thei. Chu pastor ropui deuh chuan ti hian a sawi a ni. Ka kohhran zingah hian hmeithai chhungkua hi an awm a, a nu nen chauh va khawsa hi an ni. A pan a boral san unau a nei lem lo, mahse lehkha thiam tak a ni a ti. An state ah pawh hian pakhat a ni chho char char a ni lehkha thiam ah. Hna a dil reng reng hian written ah a ziak ah chuan pakhat a ni zel. Mahse interview a hmachhawn hian a tla zel mai a, vawi nga vawi ruk a tla dawn ti. Written ah pakhat na a ni, a ziak ah chuan a thiam lutuk, a interview ah a tla zel. A chhan chu a naupan laia a nun a lo tuh tawh thin chu unau nei lo i nih kha, pa pawh nei lo i nih kha. Harsatna tawh chuan tlan chhe vat rawh, inthiar fihlim rawh tiin a nun a lo hrilh thin a ni. Chu chu amah hian a nghet em em mai a, amah do zawnga min awm nia hriat chuan amah hi a thinlung hi a lo bir vat thin a ni. A han interview chiah mi hma thu kha amah do zawnga, amah exam zawnga an thu tih a hriat khan a thinlung biru khan a hriat pawh a sawi ngam lo a, a tla zel hi lo ni. Vawi nga vawi ruk a tla tawh. An mang ang tawh. A nu chuan Pastor va hmu rawh hi a ti a. Pastor chu va hmu a ni. Chu tlangval chuan, Unautu, i tan Lalpa mal a sawm dawn tih ka hria he thu hi maw? Pastor chuan a chanchin an ngaihthlak chuan, Tlangval, tawngtai sak ngawt a reh chi i ni lo ti hian tiang che Bible a keu sak a ni. Philippi bungli chang 13, Min ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei. Min ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei tih sawi char char ang che. Ka in gate i chhuahsan atang hian chawl loin sawi rawh. Vawi hnih chiah i chawl ang. I mut dawnin i chawl ang. I chawi dawnah i chawl ang. A dang zawngah chuan min an bia che ni pawn chhang suh. Min ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei tih sawi char char ang che. Pastor thu chu awi khawp mai gate a chhuahsan atang chuan min ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei, min ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei. A thianten an hmuh pawn khaw engei kal an tih pawn min ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei. Engmaw awmzia an tih pawn min ti chaktu Isua chu engkim ka ti thei. A fel khawp mai, in a lut a, a nun pastor chu i va hmu em? Min ti chaktu Isua chu engkim ka ti thei. Engmaw awmzia te pawh tih ah min ti chaktu Isua chu engkim ka ti thei. A dang sawi kha phal lo pastor in room ah a lut a, min ti chaktu Isua chu engkim ka ti thei a ti char char mai ni chu. Chaw ei theih tih a nun a rawn hrilh chuan a rawn chhuk a, ka nu min hrethiam rawh. Pastor in chaw ei lai leh mut dawnah chauh ka ngawi a phal. A dang zawngah chu sawi char char rawh min ti a tih chuan Pastor sawi chu dik ang, sawi khamah room ah va lut rawh, va sawi leh char char mai rawh. I thiante rawn kal pawn keimah ka lo be mai ang. Min ti chaktu Isua chu engkim ka ti thei a ti ngat ngat mai ni chu. Zanah an muhil ta. A tuka thaw leh chiah chuan amah ti chaktu Isua chu engkim a ti thei tih kha Lalpa thu a sawi kha a rawn nung ta tlat mai ni chu. Mi dawihzep lutuk kha a rawn huaisen ta tlat mai a. A hma hlauh zawng zawng kha hlau tam miah lo mai nih chu. Ka unau duh tak i dam lo em, harsatna i tawk em? He tuna lehkhabu kan kawl hi a tir a Lalpa hnen a awm a ni. Chu chu Lalpan kan hnenah min pe ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thu chu i ti fawn thei. Sawi sawi mai rawh Pathian thu hi. Biak tur sawipui tur i nei loh pawn nangmahin puang puang mai rawh. Zing damdawi hunah sawi rawh. Chawikham damdawi ei hunah sawi rawh, chhunah sawi leh rawh, tlaiah zanah sawi rawh. Chutiang ai sawi na nana chu nangmah Pathian thu hi a rawn nung dawn, thil a ti thei dawn. A bawmah Lalpa thu chu a rawn eng chhuak dawn a, Pathian inpuanna i chang ang a, i kalna tui chu a chat fo ang. Pathian hnathawh i hmu fo ang. Chu tur chuan vawiin chawhmaah hian ka ngen duh leh ka chah duh che chu khawilai Bible chang ngei chhiar ang. A tha chauh lawr pawh hi a dik ber lo. Pathian thu kal hmang i hrethiam lo ang. Chuvang chuan thuthlung thar atang hian game chhuak zawm tak te u, vet vet ro, chhiar chhiar ro, mi sermon pawh ngaithla ro, thil dang a inkhung ngai chuan a tha. Rev. Vanlalbela sermon te pawh ngaithla ro thil dang a inkhung ngai chuan a tha. Mahse i nun tak tak change tu tur chu i Bible keu kha a ni tih hria la. I mut a chhuah i peih loh pawhin i Bible kha keu ngat ngat la, i hrethiam lo a nih pawhin Logos in lo khung la, i mamawh hunah Lalpa Thlarauin a tih nun sak thin dawn che a ni. Chu tur chuan Lalpa thu kha a bawmah lo dah lut thin ang che tih hi vawiinah kan inchah chu a ni. A hla lo, i Bible kha chhiar rawh. A hnai lutuk i chhuar a awm nghal e, i kut bulah khan a awm. I Bible kha engtik ang nge kei hmuh leh ka hre lo kem chhuak te. Kum khat hnuah chuan i Bible kha thar vur tawh suh se. Helai a tlang te hi sen tha lutuk tawh suh se. Thar vur tawh suh se. Chua rawh se, hnawk rawh se, tawp rawh se. Nasa takin tah chu i lo danglam tawh ang. Thai ran te hi pawi ti reng reng suh. I rilru awmzia ran te hi pawi ti reng reng suh. Chu tur chuan i Bible kha chhiar ang che. Lalpan a pek tawh che kha Pathian hnena mi a ni. Chu chu i chhungah a bawm a lo dah lut thin ang che. Kan thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Kan khuaitu hnenah kan hun awm rawh se.